Genesis bung somli pani. Tin Jacob chuan Aigupta rama bu a omti alo hreta a. Ti chuan Jacob chuan a fapa te nena. Enga tinge inin en mai ni atia. Tina ma vek chuanin. Ngai te o Aigupta rama bu a omti kalo hreta. Thilawa kan nun chua theina turin chuta chuan zukal ula. Chuta ta chu kan tan zuk leiro ukhai atia. Ti chuan Josepha u te ho som chu Aigupta rama ta bu leiturin an zukal ta a. Josepha nau Benjamin a ero chu a u te nena chuan Jacoban akal tir velawa. To sol a zuk tok hlau da ange atia ni. Ti chuan Israel a fapa ti chu Mikal hauzinga chuan bu leiturin an kal ve a. Kanan rama po tam atla ve siya. Tin Josepha chu Aigupta ram chunga chuan hotu ania. Ama chu chumirama mi zong nena a hral tu ani. Ti chuan Josepha u te ho chu an lo kala leisi in ama chibai an buk lama. Tin Josepha chuan u te ho chu lo mua. An ni chu an lo la loma. Nima sela an laka chuan chidang angin a in siyama. Ram takina bia tinan nena. Khoya tanga lokal nge in ni atia. Tin an ni chuan bu leiturin kanan ramatanga lokal kan ni antia. Tin Josepha chuan a u te hau chu a lo la siya a. An ni ero chuan an ni chu an risilo. Tin Josepha chuan an ma ni chung chang thu mu mga amu te kha a richuaka. An nena. En tlatu te in ni hi. Ram ruazia en turin in lokal ni hi le. Atia. Tin an ni chuan an nena. Kapu ni su e ichia lo te hi bu leitura lokal kan ni asin. Mi pakhat fa vek kan ni, mi dik tak kan ni a, ichia lo te hi en tlatu te kan ni o zong love antia. Tina ni chuan an nena. Ka oi lo, ram ruazia en tura lo kalin ni hi mo atia. Tina ni chuan, kay ni ichia lo te hi u nao som le pa ni. Kanan rama om mi pakhat fa kan ni. Tin ngai te kan tlumber chu tu na chuan kan pa nena a oma pakhat chu a om ta lo ani antia. Tin Josepha chuan an nena. En tlatu te in ni ka ti cheu kha in ni nge hi. Heti hian fia in inomang. In tlumber chu heta a lokal lo chuan farawan nun na chalin heta ta hi in chuak lovang ka ti cheu ani. Nang mania thutak a om nge om lo in thu Vietnam in zinga pakhat tirula in nau chu ron hroi ro se. Nang ni ero chu phuarin in lo om riang. Chu di lo chuan faro nun na chalin en tlatu te in ni ngei mai ka ti don chu ani atia. Tinan za chuan ni thum atan tir lama. Tin ani thum nia chuan Josepha chuan an nena. Heti hian ti ula in nungang. Pathian ka ti siya. Midik tak in ni chuan in unaw zinga hian pakhat phuarin omro se. Nang ni ero chu kalta ula. In chung te ho, tram tan chuan bu phurro. Tin in tlumber chu ka nena ron hruayang chu. Chu di chuan in thu chu afi anga in thidon lo nia atia. Ti chuan chu tiang chuan an tita a. Tinan ni chuan kan nau chunga kan thil ti kha kan thiam lo tak ani hi. Khongai tura min ngin trok laya athin lungmang an zia muring chunga kan ngai thlak sak du lo kha. Chu wangin he mangan na hian min tlak buak ani hi anin tia. Tin riben na chuan no pang chunga thil ti suol su ti in nena ka saila vem ni. In ngai thadu lo ni kha. Chu wangin ngai te u athisen phuba chu an la ani hi.
tiin an ni chu changa an kara tong let ling tu a om wangin Josephan an tu soi chu a hriati an hrelo tin ani chuan a le hoisana a vatap ta a tin an hnen a kir le a an ni chu bia a an zinga ta simu ona chu a hruai hranga an mit mua chuan a phur ta a tin Josepha chuan an bom te chu bua ti khat tur le an tangka te chu an ipada le theuh tur le kalkonga tan ei tur pe turin thu a pe a ti chuan chu tiang chuan an ti sakta a tin an bu chu an sabeng tung te chu an phur tira chu ta chu an chuak ta a tin an zinga mi pakhatin ria buka a sabeng tung chu pe tura a ip a han hun chuan a tangka chu a mutamaya ngai te a ip rong bula chuan a lo om ta a ti chuan a unaw te nena chuan ka tangka kha an lo da le ani hi male ngai te u ka ipa hi a lo om ring mai atia tin an thina thong zoka pathianin he tiai min ti hi eng ti zia nge ni o ti in khur chungin anin en ta hloma tin kanan rama an pa Jacob nen chuan lo thlenga an chunga thil thleng zong chu an hrila chumi ram ho tu chuan ram takin min bia ram en thlatu a min pua tin ke ni chuan an hena midik tak kan ni en thlatu kan ni o zong love unaw som le pani kan ni a papakhat fapa te kan ni veka pakhat chu a om ta lova kan tlumber chu tu na hian kanan rama kan pa hena a omani kan tia tin chu mi an ram ho tu chuan kan hena heti hian midik tak in ni ti kala hria ang in unaw pakhat kan hena nu chhia ula in chung te ho tam tan chuan bu phur ula kal to ro u tin in tlumber chu kan hena ron hruayang chu ti chuan en thlatu in ni lova midik tak in ni zok ti ka hria ang chu ti chuan in unaw pa hi ka pele ang chewa he rama hian in sundong don nia min tia an tia tin heti hi nia an ip te chu an bun ru lain ngai te an tangka phun theuh chu an ipa chuan a lo om ta thewa tin an ni ho le an pa chuan an tangka phun te chu an mu chuan an lau le a tin an pa Jacob chuan an hena nang ni hian ka fa te mi chan tir ni hi Josepha a om to lova Simeon po a om to heklo Benjamin a lampo hruai bo in tum le zela chung thil zong chuan mitlak buak ani hi atia tin rebana chuan a pa hena inena ka ron hruai le lo chuan ka fapa te pani hi that mayang che ani chu ka kuta mikol tirla inena ka ron hruai le mayang ti ina soya nima selani chuan ka fapa hi in hena a chuk ve lovang a u a thito a ama chau hi ani to sia in kalna kong laka te to sual azuk to chuan kalutuak hi lungai na in thana in liam tir don ani atia